Awle, ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian ram hla tak maiah chuan Lal in ropui leh dangdai em em mai hi a awm a. Chu Lal inah chuan a ngel ang maia hmeltha Lal fanu Jessica-i chu a awm bawk a. Lal fanu Jessica-i chuan sam rangka chak rawng sei leh mawi em em mai hi a nei a. A sam chu a sei em avang chuan mi pakhat tan maia han khuih thei a ni lo va. Chuvang chuan a sam an khuih dawn chuan mi pathum laiin an khuih sak a ngai thin a ni. Lal fanu Jessica-i sam chu a mawi em em mai bakah chuan thil tih theihna mak danglam tak mai hi a nei bawk a. A rilru hlim lai chuan khua a lo thiang mawiin vanah te chuan chhim bal mawi takin a zam thin a. Amaherawh chu a lungngaih leh a thinrim chang erawh chuan khua te a lo durin khawpui te a lo ri dur dur a, ṭek te lo tlaiin ruah te a sur buan buan mai thin a ni. Lal fanu Jessica-i chu Lal fanu danglam tak mai a nih mai bakah chuan pawn lamah te a kal chhuah phal chak a ni lo leh zel a. Chhiahhlawh ho te chuan pawn lama han kal chhuah ve a tum chang apiang chuan pawn lam boruak chu a tan a him loh thu leh amah tinatu an awm dawn a ni tiin an lo hrilh nghal zel thin a ni. Chuvang chuan Lal fanu Jessica-i chuan pawn lama kal chhuah te chu chak ve hle mahse a kal chhuak ngai miah lo va, uluk taka ven reng a nih vang chuan a nun chu a zalen lovin khawhar leh mal takin a nun chu a hmang thin a ni. Nikhat chu van boruak thiang mawi em em maiah chuan tlangval hmeltha tak mai thla pahnih nei hi a lo lang a. Amah chu Vincent a niin a nu nen chuan mihringte chenna khawvel ni ve lo hmun nuam em em maiah chuan an cheng dun a ni. Vincent-a chu tlangval harh vang leh fing tak mai hi niin hmun hrang hranga kal kual vel te chu a nuam tih zawng tak mai hi a ni a. Mihring hote chenna khawvelah te chuan kal kual velin hmun hrang hrang mawi tak tak mai te chu a fang kual vel thin a ni. Nikhat chu Vincent-a chu ni dangah pawh a lo kal fo tawh thinna hmun hmun mawi tak maia a kal lai chuan ral khat atang chuan a lo la hmuh ngai reng reng loh Lal fanu Jessica-i te lal in chu a hmu fuh ta a. Chu lal in mawi leh dangdai tak mai chuan a mit a lak tawh sa nak lai chuan lal in atanga thil eng de sep sep mai lo chhuak chu a han hmuh chuan chu lal inah chuan kal a chak ta hle mai a. Tichuan chu lal in lam pan chuan a thlawk thla ta a. Lal in chhungah a han thlawh luh chuan Lal fanu Jessica-i pindan bulah chuan va tumin chutah chuan Lal fanu Jessica-i thuthlenga a lo thu chu a hmu ta a, a hmel chu tha a ti em avang chuan a thlir ta ngawih ngawih mai a ni. Lal fanu Jessica-i pawh chuan Vincent-a chu lo hmu vein hmelhriat loh chu lai hmuna a han hmu thut mai chu a hlauh em avang chuan tanpuitu avin a che ta chul mai a. Vincent-a chu a bulah chuan va kal vatin Lal fanu Jessica-i chu bengchheng lo turin a han ngen a, mi hlauhawm a ni loh thu leh tihnat a tum loh thu te a han sawi takah chuan Lal fanu Jessica-i pawh chu a thla a lo muang ve leh ta a. Vincent-a chuan Jessica hnenah chuan, Khawvel hmun hrang hrang te fan kual hi nuam ka ti hle a, hmun hrang hrang mawi tak tak maiah te ka kal kual vel thin a ni. Mahse, thil mawi tak tak te tam tak hmu tawh thin mah ila, he i sam mawi leh dangdai tak mai eng ti chhuak thei ang erawh hi chu vawikhat mah ka la hmu ngai lo a ni, tiin a sawi ta a. Lal fanu Jessica-i chuan, Khawvel hmun hrang hrang te i vang kual thin a maw? Mahse, khawvel pawn lam chu a hlauhawm viau a ni lawm ni? Engtin nge chutiang chuan zalen taka i fan kual thei zawk? tiin a lo zawt a. Vincent-a chuan Jessica-i hnenah chuan, Engtin maw? Pawn lam boruak chu hlauhawm viau tur anga i lo ngai tihna aniang maw? A teuh lo mai. Pawn lam chu a nuamin a mawi teh mai asin. Nitin ka kal kual vel thin a, mahse eng hlauhawm mah ka la tum ngai lo reng reng tih a sawiin a magic thil mum atang chuan khawvel hmun hrang hrang te chu Jessica-i chu a han entir a. Lal fanu Jessica-i chuan mak a ti ta hle mai a, chhiahhlawh ho te chuan pawn lam chu a tana hlauhawm em em a an sawi thin chu dawt an lo hrilh mai mai niin a hre ve ta a ni. Vincent-a chuan Lal fanu Jessica-i chu Lal in pawn lamah chuan kal chhuahpuiah a han sawm ta a. Amaherawh chu Lal fanu Jessica-i chuan chu chu chakin duh hle mah se a awm lo a ni tih chhiahhlawh hote leh amah vengtuten an lo hre chhuak ang tih a hlau va, chuvang chuan aw a pawh mai ngam lo deuh va. Chu chu Vincent-a chuan hrethiamin a thil tih theihna hmang chuan Jessica-i ang chiah chiah mai chu a awm lo hlan a, Lalina chuan lo awm turin a han siam ta a. Tichuan, Jessica-i nen chuan Lalin atang chuan an chhuak dun ta a ni. Tichuan, Vincent-a chuan Lal fanu Jessica-i chu khawvel hmun hrang hrang, lui te, ram mawi tak tak mai te leh phul hmun mawi tak tak mai te chu a fan kual pui ta a. Lal fanu Jessica-i chuan mak a tiin a hlim em em a, a vawikhat kal chhuahna a nih vang chuan a thil hmuh engkim mai chu a tan chuan thil thar vek niin a nuam a ti em em mai a ni. Hun eng emaw chen an han len kual vel hnuah chuan khaw pakhat hlui leh ro rup mai hi an zuk hmu ta a, chu khua mite chu an lungaih hmelin an ril a ṭam hmel em em mai a. Chu chu a han hmuh chuan Jessica-i chuan a khawngaihin chung mite chuan a rilru chu an ti hrehawm ta hle mai a. Chu veleh chuan a rilrua a ngaihtuahna avang chuan a sam atang chuan thil eng tak mai hi a lo chhuak a. Chu chuan thil mak tak mai hi lo thlen tirin ruah a rawn sur ta a. Chu khua khaw ro em em maiah pawh chuan ruah nasa tak maia lo sur vein mipuite chu Hlim tak leh lawm takin an au teng tung mai a ni. Chu khuaah chuan hun rei tak mai khua a lo khen tawh vangin khua mite chuan harsatna nasa tak mai an lo tawk hi a lo ni a. Ruah a sur lo rei tawh em avang chuan tui in tur pawh an nei mumal tawh lo va. Chu bakah chuan thlai thar lam ei tur te leh ei tur dang hrim hrim pawh an lo nei tawh mang lo a ni. Chu khua mite ruah sur avanga an hlim leh an lawm hmel a han hmuh chuan Jessica-i pawh chuan nuam a lo ti ve hle a. A vawikhatna atan midangte tana thil tha ti theia a awm avang chuan a hlim em em mai a ni. Tichuan, hmun hrang hrangte fangkua leh turin chulai hmun chu an kalsan leh ta a. Hmun hrang hrang te an van kuah leh hnuah chuan phai ruamah chinghnia pathum ten beram cheh tuma an lo um lai hi an hmu a. Chu chu a han hmuh veleh chuan Jessica-i chu a thin a lo urin chinghnia te lak atang chuan chu beram khawngaihthlak tak mai chu chhan chhuah ngei a duh ta a. Chutiang rilru a han put veleh chuan a sam chu a lo eng leh a. Thil tih theihna mak tak mai hi lo thlen tir lehin van atang chuan chhum var chhah tak mai hi a lo tla a, chu chuan chinghnia te chu a rawn delh ta a, Beram chu chinghne lak atang chuan chhanhimin a awm leh thei ta a ni. Tichuan, Jessica-i leh Vincent-a chu Beram awmna hmunah chuan zu kal vein Beram chu a huangah chuan an dah lut ta a. A pui leh a unaute nen chuan hlim takin chu Beram chu a awm ve leh thei ta a ni. Jessica-i chuan nuam a ti em avang chuan a hmel chu a lo hlim sar mai a. A rilru hlim em avang chuan vante chu a lo thiang mawiin Chhimbal chu mawi takin a lo zam chiai mai bawk a. Chutia nileng maia hun an han hman dun takah chuan Lal fanu Jessica-i leh Vincent-a chu an lo inpawh tuiin an lo inkawm ngeih tawh hle mai a. An inngaihna tawh em em a, thil chi hrang hrang te sawi dunin hlim takin an titi dun a. Jessica-i chuan Vincent-a hnenah chuan, Vincent, heng thil zawng zawng ka tawn theihna chhan hi nangmah vang a ni a. Hun hlimawm tak mai min hmanpui avang hian ka lawm tak zet a ni, tiin lawmthu a han hrilh a. Vincent-a chuan, Jessica, nang hi Lal fanu hmeltha tak i nih mai bakah i special-in i danglam bik em em mai hi mak ka ti ni. I sama thil tih theihna ropui leh chak tak mai hi engtia lo awm nge maw ni le? tiin a han zawt a. Jessica-i chuan, Chu chu ka hre bik hauh lo mai. Ka rilru put hmang a zir zel hian ka sam hi lo eng thin tih hi ka hriat awm chhun chu ni mai. Mahse, hetiang em em a thil ti thei leh chak a ni tih erawh hi chu ka lo hre ngai lo reng reng a ni. Vawiinah hian nangmah min hruai chhuah zarah ka samin thil tih theihna a nei a ni tih pawh ka hre chhuak ve ta chiah a nih hi, tiin a lo chhang a. Vincent-a chuan, A nih chu mawle, mahse i sama thil tih theihna awm hian chhan leh thuruk a neih ngei ka ring a ni. Chuan miten lal inpawn lama i chhuah an khap hlat chhan pawh hi eng emaw chhan a awm ngeiin ka ring. Chu chu keimahni chuan kan hre bawk si lo va, chuvangin ka nu hnenah kal ila, ani chuan eng emaw min hrilh tur pawh a lo hre mai thei asin, tiin Jessica-i hnenah chuan a sawi ta a. Tichuan, Vincent-a nu hnenah Lal fanu Jessica-i sam chungchang leh an lal in atanga kal chhuah an khap tlat chhan te chu an hriat chhuah theih beiseiin an kal dun ta a ni. Vincent-a nu Zeldai hnen an han thlen chuan Zeldai chuan Jessica-i chu ngun taka a lo en vang vang hnuah chuan a hmel lan dan chu lo danglamin a ngaih a that loh hmel ta hle mai a. Vincent-a chu hruai changin a hnenah chuan, Ka fapa, he nula hi hnaih lo la a thain ka hria, amah hian thil dik lo eng emaw awm tlatin ka hria a ni, tiin a lo hrilh a. Chutia a beisei loh tak mai thil a nuin a lo sawi tak avang chuan Vincent-a chu a rilru hnual hle mai a. A nu leh Jessica-i te inkarah chuan inhriat thiam lohna leh intih lawm lohna te a thlen lohna tur leh Jessica-i chu tihnat palh a nih lohna turin a rang thei ang berin Jessica-i te lalin lamah chuan Jessica-i chu a letpui leh ta ringawt mai a ni. Jessica-i te lalin an han thlen chuan Vincent-a chu rei pawh awm zui lovin kir leh mai a han tum a. Mahse, a kal tur chu Jessica-i chuan lo au zuiin, Khawngaihin min kalsan lo teh. I rualin min hruai ve leh zawk mai rawh. Tuma tihbuai thei lova, i ruala zalen taka thlawh kual vel ve ka chak a ni, tiin a lo ngen a. Jessica-in chutia a han sawi ve leh chuan Vincent-a pawh chu lo let ve leh nghalin Jessica-i hnenah chuan, Ka nu rilru ka lo hmin ngei ngei ang tih ka tiam a che. Chumi hnuah chuan he in lal in atang hian ka hruai chhuak ang che nga, zalen takin i awm theihna turin theihtawp ka chhuah dawn a ni, tiin a tiam ve ta a. Vincent-a'n chu thu chu a han sawi zawh veleh chuan an hmaah chuan mi mak danglam tak mai hi a lo lang a. Amah chu Jessica-i pa a lo ni reng mai a, han en reng reng pawh chuan a hmel chu a pa ngai lovin a nelawm lo hliah hliah mai a ni. Mahse, mak deuh mai chu Jessica-i'n a pa ni tih pawh a hriat miah loh lai chuan Jessica-i enkawltute chhiahhlawh hote erawh chuan chu pa chu zah hmel taka lo enin a bulah chuan an lo ding ve nghal a. An awm dan atang chuan chu pa chu tun hma pawhin an lo hre hle tawh a ni tih chu a hriat theih a ni. Gino chuan Jessica-i hnenah chuan, Aw Jessica, ka fanu duh tak, tunah chuan i lo lian tawh hle mai a, a rawn ti a. Jessica-i chuan mak tih leh hlauh hmel taka lo en chungin, Engtin maw? Tunah khan ka fanu tiin min sawi elo? Tunge fanu chu? tiin a ngaihna hre lo takin a lo zawt a. Vincent-a'n a lo rin ang ngei chuan Lal fanu Jessica-i sam chuan Thuruk a lo nei reng mai a. Jessica-i pa chu mi tha lo leh mihringte tana mi hlauhawm tak mai a nih vang chuan Vincent-a nu Zeldai chuan dah that tumin a bei a. Nasa taka an pahniha an inbeih hnuah chuan Jessica-i pa chuan Vincent-a nu chu a hneh ta lo va. Mahse, a bo hma chuan amaha thil tih theihna awm zawng zawng chu a fanuah chuan a dah lut ta a. Chutia a tih chhan chu chumi hmang chuan engtik nia emaw khawvelah chuan a let leh theih a inbeisei vang a ni. Chu chu Jessica-in a chamah thil tih theihna mak tak a neih chhan chu a lo ni a. A bo hma chuan Jessica-i pa chuan an chhiahhlawhte hnenah chuan Jessica-i chu uluk taka lo venghim tur leh Zeldai chu hriattir reng reng lo turin a lo hrilh sa vek a. A thupek chu zawmin chu lal ina hnathawktu zawng zawng te chuan Jessica-i chu lal inpun lama a kal chhuah an lo khap ta tlat a ni. Zino chu Vincent-a nu Zeldai chungah chuan a thinrim em avang chuan phuba lak ngei ngei chu a tum ru hle a, chumi tan chuan a fanu Jessica-i chu hman tangkai a tum a. Jessica hnenah chuan Vincent-a nu Zeldai chu amah hriawm taka siamtu a nih thu te thiam taka hrilhin hman tangkai a duh vang chuan a rilru chu hmin sak a tum a. Jessica hnenah chung thu te a sawi zawh hnuah chuan Vincent-a chu Zelda-i fapa a ni tih a hriat avang chuan a magic hmangin na takin a hliam zui ta a. A tum dan takah phei chuan tihhlum a tum a ni. Chutia Vincent-a na tuara a let reng mai a han hmuh chuan Jessica-i chuan hriawm a ti em em a, tanpui thei lo mah se a pa hnenah chuan a chungah chuan thil tha lo ti zui tawh lo turin a ngen ta lawm lawm a. Chutia a fanuin a hmelma nu fapa thlavang a lo hau leh a lo khawngaih chu Zinu ngaihdan a ni lovin a thin ur ta hle mai a. Jessica-i hnenah chuan, Nang hi ka fanu ni tlak pawh i ni lo hi, i nep hle mai. Ka hmelma nu fapa chu humhim te i lo duh vel emaw tih pahin Jessica-i pawh chu na takin a hliam ve leh ta a ni. Chumi hnuah chuan Zino chuan la duh tawk lovin Jessica-i taksa atang chuan a hmaa amah ina a chakna, a thil tih theihna a lo dah luh tawh chu hip chhuah chak leh a han tum a. Chutia a tih nih chuan amah chuan chakna leh thil tih theihna nasa zawk a nei thei dawn tih a hriat vang a ni. Jessica-i leh Vincent-a te tih theih reng nei lova dinhmun chhe taka an lo awm lai chuan vanneih thlak tak maiin Vincent-a nu Zeldai chuan chulai hmun chu a rawn thleng ve ta a. Zino hnenah chuan, Nangma fanu ngei pawh tihnat i hreh hauh lo a ni maw? I van nunrung em em ve mawle. Nang hi chu pa ni ve tlak pawh i nih tawp loh hi a rawn ti a. Zino chuan, Ka zun buai che ngai lo va, helai hmuna i rawn inlan chu a lawmawm hle mai. Hun rei tak atang tawh khan i chunga phuba ka lak theih hun tur hi ka lo chuang tuah nasa tawh sin. Tunah chuan ka chunga i thil tih te vang khan ka ruh let ve ngei dawn che ni tia sawiin a lo bei zui ta a. Zeldai pawh chuan a theihtawp chu a lo bei let ve in a fapa Vincent-a pawh chuan chau tak chung chuan a rawn tanpui ve a. Hun rei tak nasa taka an inbeih hnuah chuan Zeldai leh Vincent-a chu an lo chau tan ta a, amaherawh chu Gino leh a pawlte erawh chu an chau thei reng reng lo va, an chak telh telh zawk emaw tih tur hi a ni a. An dinhmun chu tha lovin tih theih an nei tawh lo a ni tih a hriat chuan Jessica-i hnenah chuan anmahni chu tanpui turin a ngen ta ngawt mai a. Jessica-i chu a rilru a buai ta hle mai a. Lehlamah a pa a ni bawk si. Mahse, Zeldai leh Vincent-a te chu a tanpui an ngai a ni tih a hre bawk si. Enge tih tur ber pawh hre lova rilru buai leh mangang taka a inngaihtuah lai chuan A hmaah chuan Vincent-a hliam tuar chu a rawn let ta reng mai a, chu chu a hmuh veleh chuan a rang thei ang bera Vincent-a bulah chuan va tlan phei nghalin, Vincent, khawngaih takin min ngaidam rawh aw, ka lak tlak loh tak zet a ni. Nangmahni tanpui tur cheu pawha ka chet chhuah mai theih loh avangin khawngaih takin min ngaidam ang che u, a ti mawlh mawlh a. Vincent-a chu chau tak chunga lo mengin, Jessica, ka hrethiam che lawm, mahse hei hi i ti thei a ni tih ka hria a ni. Hlauhmah ta che, i kiangah ka awm reng dawn alawm. Chuvang chuan thil dik nia i hriat chu ti vat mai rawh, a tlai hmain, tiin a rawn fuih ta a. Chutia Vincent-a'n a han fuih takah chuan Jessica-i chu a rilru te a lo fimin huaisenna a lo nei thar ta a. A ngaihtuahna chu chawr bingin Vincent-a nena hun hlimawm tak mai an hman dun lai te, mi a tanpui lai te chu a ngaihtuah ta a. Chutah chuan a sam chu nasa taka lo engin ni eng mawi tak mai chu a rawn lang ta a. Ni engin a rawn chhun veleh chuan Jessica-i pa chu a lo chak lo ta a. Chu chu Zeldai chuan hun remchangah lo hmangin Jessica-i pa chu a hneh thei ta ni. Zino chu misual tak mai a nih vang chuan Adam chu thil tha lo zawk a ni tih a hriat avangin Zeldai chuan han tihhlum law law chu a tum a. Mahse, Jessica-i chuan a pa nih ve miau avang chuan a lo khawngaih ve em em a. Chuvangin Zeldai hnenah chuan a pa nunna chu zuahsak hram tur leh hun tha vawikhat chauh tal chu pe turin a ngensak ta a. Jessica-i pawi zui lo hmel tak mai chu a han en chuan Zeldai chuan a khawngaih ta a. Chuvangin a pa chu tihhlum sak lovin chumi aiah chuan midangte a tihnat tawh lohna tur atan leh thil sual dang a tih chhunzawm zel theih tawh lohna turin amah atang chuan a thil tih theihna zawng zawng te chu a laksak ta zawk a ni. Chutia a thil tih theihna zawng zawng te laksak a nih takah chuan Zino pawh chu mi pangngai ang mai a lo ni ve ta a. Jessica-i chuan a pa chu a va pan nghal vat a. A pa chu misual leh mi tha lo tak a nih thu leh amah ngei pawh chu tihnat a hreh lo a ni tih a hriat chhuah tawh hnuah pawh Jessica-i'n a pa chhan a la duh vang chuan Jessica-i chu mi rilru tha leh Ngilnei tak a ni tih Vincent-a nu Zeldai chuan a hre chiang ta hle mai a. Chuvang chuan Jessica-i leh a fapa Vincent-a te nupa an nih chu a remti ta hial a. An pahnih chuan malsawm sakin a inneih tir ta a ni. Tichuan, chuta tang chuan Jessica-i leh Vincent-a te chu Jessica-i te lal inah chuan hlim tak leh thlamuang takin an cheng dun ta a. Jessica-i chuan a sam atanga thil tih theihna a nih te chu midangte tanpui nan leh thil tha tih nan a hmang zel a. Tunah chuan engmah hlauh tur an nei tawh lo avangin pawn lama a kal chhuak khap a ni tawh lo va, a duh hun hunah pawn lamah te a kal chhuak ve thei tawh a. An nupa chuan khawvel hmun hrang hrang mawi tak tak mai te fang kualin nuam an ti dun hle a ni. Jessica-i pa Zino pawh chuan tunah chuan mi tha zawk nih a duh ve tawh a. Lal in huan velah te chuan nitin a hun hmang thinin chulai hmuna lo kal sava te leh nungcha te a infiampui a, a nitin nun chu hlim takin a hmang ve ta a. A hun kal tawh a, a thil tih that loh zawng zawng te chu sim vek a tum a. Midangte tana buaina leh harsatna thlentu ni lovin mi tana malsawmna thlentu nih ve zel chu a tum a ni. Aw le, ka thawnthu sawi a tawp thleng a lo ngaithlatute in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Ka record na hmunin a zir loh avangin thawm bengchheng neuh neuh te a tam viauin ka ring a, khawngaih takin min lo hrethiam hram hram ula. Kan zin kan haw leh hunah chuan tun aiin bengchheng hi a tlem leh tawh zawk tura beisei ila, min lo hrethiam hram hram turin ka han ngen leh cheu a ni e. Kan nuna thil thleng eng pawh mai hi Pathianina min hriatpui lo a awm lo va, chuvang chuan kan nunah harsatna leh manganna a lo thlen chang pawhin mang anga phili buai mai lovin Pathian hnenah hlu lut thin ila. Kan samzai thleng pawha chhiar vek tur chuan kan lungngaihna te, kan hrehawmna te, kan natna te, kan manganna te hi a theihnghilh lova, a hmuh hmaih lo a ni tih hi hria ila. Min hmangaih a, min khawngaih em em tu, kan tana thil tha min tihsak duh em em tu, Pathian nung neitu kan ni tih hi hre reng ila. Khawvela awm kan la nih miau avangin kan nunah harsatna te, natna te, lungngaihna te a lo thleng a, kan lungngai a, kan tap thin. Mahse, kan lungngaih lai pawhin, kan ṭah zawih zawih lai pawhin, natna kan tawrh lai pawhin Isua nen chuan thlamuanna chhungrilah kan nei ṭhin a, chu chu a hlu em em a. Chumi nei thei tur chuan nitin Pathian nena inpawlna nung neiin Bible chhiar ila, fianriah ṭawngṭai nei ṭhin ila. Pathian belh tlat hlawk zia chu A beltute piangin kan hre thar zel dawn a ni.